Pasaltha Saizahawla mar hi khoru lian khua omani a apa chu chalpua mar ani a anu chu tuapui ma thiak ani bok anu pui ming chu thangjing pui ani nudo theile fel takani a Saizahawla hi mi phok chungchuang ma ni se adol zo le chimle marin do top don lam kumsang khajariat somnga pariat kum top don lam bu senglaya piang ni in anau panlai tang rengin nau pang pian tha le san thatak ani a anlalpa poi boy a in kumriat velin anau pangjok nau panlai tanga in kom ngei tak poi boy ka ishoina hnuai seilian ani ang bokin anlo puitlinga nupui fanau neya poi boya alo lal hnu thleng po in akai zaweng tu ber ani mai baka khoru lian lal pui thiam le thir deng ni akopa hei tak hi Saizahawla danglam na pakhat chu ani thir deng ni le pui thiam na chel kopta hi soitur po anwang hle ome tin pasal thatop thang ani na po hi aphok chung chuan na le achak na te hian a hlia khu ne ema chung anun je pani te chu alo ming than pui ta jok ma reng ani Saizahawla hi anau panlai tang rengin chakming thang ni tura khuanu ruat le duan an tiang chia piang hi ni a anak ru te po clear than thei mang mia lo hian a thlar pheng doi maya amal malin a chiar thei lowe an ti thin ani kongka biang vuana adin tran thei tirin pon lama tanga abiang ron lia sak tu pui chu in chung lama khing khatin a hlang lut theya an ti thin ur chang phei chuan anu muilung delin mi avom theya ama om thin tu ani phei chuan engtin taka chak chuan laron puitlingang chemole ati hial thin ate te atangin amit menga fimin atlang hle a thian te sual ngai mi lo bok Saizahawla chu alo seilian zela a hriselna a that boka wangin a tleirol thaza chu anamen lo ta hle maya arwal pui reng reng buan hne le terpha anom lo ama chawin an chuat laya in buan ka zire ti in a ri hlut thin ani voikhat po an chuat laya in bin a zirvel lain anun aron kal pel thuaka a thazalutuk in sum man lo nge a phok a chuak ni mo anu chu alo bin let ta top maya anu chuan kan Saizahawla tak hi chu a han ti a Saizahawla chuan a bin a chu anu ani ti a han riat chhuah chuan vakai tho pa hian kati palani kanu ti in ngai damadil ta ani atlangwal chhuah tak tak ma zong chuan a chakna chu a thup ta tlata zolbuk tlangwal hovin tleirol anin buan fiam tir chang te po hian akhing puite tha hen tok chawin atang thin alo puitlin chhuah tak tak nu phei chuan a in thup le zuala achan ni beralang chu manlai mi chak te khan doi an hlau em vek hloma chu wangin mi te aya an chak chung chuan na chu an thup ta tlat mai thin ni na lang doi kha a thin an tia an hlau hlua choilung nei thama chak an tam hle na chungin choilung ero chu atlem hle thung si ani tlangwal puitling alo ni a nupui anei don hnai ta tia chuan zolbuk buan tuala chuan aron in lar ve tran tatak taka a aya chaklo jok nia hriat chian sa te chu an thamil tok chau zela tangin a hne ram chaw lomole ti tur hian a buan zela ama chawru le erru deuh nia a hriat te ero chu chiang zet zeta phoi kangin a chang phei chuan a bin zek mai thina mi te makti alo hlo tran ta a an lalpa poi boy a phei chuan a jinna pianga a kai zaweng tu bera amang ta hialani tunlai angin kai hruaina thanhnuaya seilian ni vengat sezong zofa te timing thaturin khovel adeng chuak nge yang le kan soito angin Saizahawla hi anau pante ta tang rengin anun zia po aphoka alo puitlin chhuah tak hnu phei chuan aphok le zuala kholaya ngai zong te ato chang te hian ka zak
ti ni om tak hian a puan ven chuan a in lukhup ta thina a ngai zong te chuan en ngam lovin kim ki chui chungin an thlan chiat san ta thina ni a chang le anu langai te hi naupang ho atlang au tir mo heklo an ni chuan an lo honge bok thina an huwa ti a hriat vele naupang ho bok chu tirin angai le lo ti in atlang au tir le a Saizahawla nun zia zong adang dai ve reng ani ma se chuti chungpo chuan mi te thlamwana choklim tu ber ani loi si ani pui thiam ni le thir deng na akop kan ti to kha thir den tur a han ro linga a han denga naupang then khat pum lo za sak tu te chuan wai ava han deng na om ve mole an lo ti to chuan Saizahawla chuan wai tia lo chan let pa hian a thir den lai chu a deng na tel tela wai tia in chon chung zel hian a chem cher zo trep to te hi a deng kholo zo le ta vek mai thina a bula tang boka tan angai le mai thina ni anu pui po chuan naupang te awanga a thir cher zo trep to te a bula tang veka tan angai le mai thina han mu chuan naupang ho ai ma in naupang chezo ka lom mo thin le ati ve hial thina ni naupang ho ne na anin chon chai vel chu anuam ti zong ni miau si hekle a pui thiam na han tho ve dan te reng la chuan midang te pui thiam na tho dan la ang hek su bol ho engkim mai hi a nei lok veka dam lo thoi tura puitlingin ang ko hi chuan akal du ngai mi alawa ma se naupangin omzenei taka zaizira an ko to hi chuan nalaklo engma soilovin azui ngal thung si thina ni naupangin ang ko dan po akuta emo angonga emo kutpha saisira an han zaino no to hi chuan damlo thoi turan om ti hria in azui ngal mai thina ni chu wangin damlo thoi tur an om to hi chuan puitlingin kolovin naupang an tir mai thin a thian pa vung to na chuan Saizahawla nen hian te atanga in kop chot kan ni a mun khatariak le mudun chot reng kan ni boka kan puitlin hnu thleng po in lalkai zawenga zindun thin kan ni thlen ina te hian mi a in sual der pui le ta chiam mai thina thlen in te kan ti beidon le ti hril hai changa tam khop mai Saizahawla kop chu boi thlak changa tam khop mai ati ani a soizel na chuan an tramte hi han meila kan lak chia kharon la ve chia han thlaila a thla ve le rau thin bok si a zupol sa te hi kan zon dun le nol mai thin ti in nupui ne ya anin dan nu phei chuan chak le phok satli aringot alo ni okong lo mai ti chu alo hriat chho tan ta ani Mizo pasal thadang te ang bokin Saizahawla chuan zepui pathuma neya chung te chu pakhat na michak ani pani na miphok ani pathum na mi huai sen miral le saral ma a zam ngai lo mi ani heng thil pathum te hi mi bik ani na thil pathum te chu ani voi khat chu khoru liana a om lain meitei ramatanga local mar rol rala cheten khoru lian papakhat chu thatin alu an ron la a ma se khoru lian kho ho chuan an ni ho chu an phatalova an phak tak si lova chuan beidongin midang zong chu an kirta vekloma ma se Saizahawla thangklom chu kirdu lovin chungral ho chu an khothlengin an hnu chu a chuita a parwa chom khopi loka leisen zo pa lovat lai chu awa mufu ta lava ara le lama chuan lom rualin an lovat boka aka ngal mai chuan asilai thom hria in an ron zui don ti a hreru kiau si a chupa thingki tluk ruala ka chu thazok donin a hreta a chupa in thing a han ki tluk rual chia chuan a kap thlutangeya ma che lom rual te khan asilai thom chu an lo hreta tho si a
chung lom rual lo va te chuan ngai thalo ti hriat tak hian engei ka ti in an awa ka chafun min lak sak tumin lungdup sakei soina in min hela ka ka pani e ti in achang sam e ta ti chuan amika lu chu ala a an kholam pana atlan ngal mai chuan anon zui ngal ngei don ti hrengerengin leisen zo kholam pan chuan atlan ta thunga leisen zo khoda ya chuan amilulak chu sami ma akin chokpui buk noya chuan atom pui ta ani alo hlau thon ruk ang ngeiin lom rual te chuan an hre chuak ta thuaya in lamami te an puna zan khua in hualin an zonga a turpol anin siam sang boka ma se Saizahawla chu an muzo ta chuang lova beidongin an hole ta hloma makanti thu te chu an ron soi ho pa no zel boka tlan bo na hun awm lo ziat te le khan zong an tlan khal thu te chu an ron soi ho a ma se Saizahawla kha an hual chunga nge ya oma mar tong a thiam ve tlata wang le unaw mel hai hun vel ani miau to awangin an hresang thei tlat lo mai alo ni zoka ama zok puiro chuan mar tongin khatiang khan ahung tlana ni lo in ring ro khalama khan lo tlana nia lo in ring ro u ati taro thina man ngai na awm lo reng ani zan khua in chu tok pui buk noya chuan atoma kol alo eng tran ta ti vele khoru lian lam pan chuan a hota wanga khoru lian le leisen zo khoin kara chuan ni thum ngot athanga zan khat chu amilu hon chu alo nam deuh to boka sake in chu saktumin a hel tamaya milu chu Saizahawla chuan a thut kap kalak tlata pek ai chuan a sake ya jok ka mai po anial lo hialani ma se upaten sake huai sake sual ni si lo ka chu an lo du ngai ho lo thil ani a achan chu ram chhuah ni khua in kan ma a sakei anin lar to mai thin ani an ti thin Saizahawla chuan milu chu alo nam deuh to bok nen atu ka chuan ka hritlang bar mai ati ani khoru lian kot chhuah awathlen chuan tlang chu han clear tange ya khotlangin an lo muaka nula te chuan Pasaltha ral lu hon choi moina chikhat ar keziak an ti chu Saizahawla ngonga chuan an or tir ta a marin an tha sak chung te zinga nu pakhat phei chu alom chuang bika apon pui thar hlak chu pu in ko chhuah chuan Saizahawla thutna na pha a an lal nu rohlu pui phei chuan thul monga a thina phorin Saizahawla chu a khim tira an lal nu thil ti chu ar keziak lo ban tluka ngai ni ma se Pasaltha chung chuang bik te choi moina anga ngai ani wangin du sakna le choi moina sang bik anga ngai ani thung khatia aral rama ama chawa awarol ta kha athang rei tak ema wangin mi te chuan awabo hlen ta ni ten an lo ring man rum hiala an khopa pakhat thanbu ka phei chuan tiang hian tong alo am chuang deuh bika kan mar mi apa kha abo hlen ta ani nge yang ti in achang phei chuan Saizahawla fa te hriat tur mang te hian alo ti mo hek lo thanbu ka thu soi Saizahawla na han hriat chuan ram en alo huna thanbu ka lo pom chu voi thum tlong alu alan ta zat mai ani Saizahawla hetia ti theina chan pakhat chu an lalpa poi boyan Saizahawla na du na lai bera lo pomin aper atar theyanga inpo adu na lai laya asa theyang alo ti to awangin thanbu ka lo pom voi thum lai lu lan ni chuan an thin urve ta deuh ni ngei turani te fawa ti in chhuah du lo tumin tran an kho ve ta a ma sele Saizahawla abulamau pakhat chu akhing khathian apot phong loka abul chala matang chuan an lam hoi chuan a han zai fik thlok ta fur maya tu po deng se tluk nge na tur khophian mau bung chu a thlok ta fur mai si a an tuar ngam lova an chhuah san le ta nge a ma se a voi thum nu ero chuan a lu lan du ta bik lova
chung chang thua an tong moi lo tak kha hre chuak se ti to ngai lo se adu wang ni ina lang tin an lalpa poi boyan idu na lai bera in isa thayang ati chu phok a chuan han peka fawang ol le na lo thlen chuan in chu a han rel chin tangeya kot thler tan zong takte hian a han rel uaya sak tak tak phei chu om lem hlei lova atuk loka aban phun chu a phoya an lalpa kota selu phan chu ban chaklamarin tum ni om tak hian a ban thlang lam tur te chu a han phun le ang uai uai thin boka satak tak ta nge phei chu ati lem hlei lova au pat nu deuh po in Saizahawla hian ami je phok tak mai chu a thla len tak tak thei bik lo ni ngei turani a kha tokin phok a chhuah deuh reng thin chu chu anau pante tata ami je pui pakhat ani reng ani voi khat chu an kho pasal tha vung toy anen sakei hualna anung tol tol ti in thu anin tiama an sakei hualna hmuna chuan angoi zona an tang duna nakin dewa chuan Saizahawla chuan apon ven chu a han siam tha a vung toy chuan kha inung tole enma te ama a iniak le tunai kera na kha a han ti a Saizahawla chuan ka nung tol lo ve ka in siam tha mai chawani ti in a han tang ve thunga ma se vung toy chuan nung tola apu lui tatlat thova vung toy chu Saizahawla a nung tol lo ti mutu le hre chiang ber tu ero chu ani thova ma se apu lui du ve shim shimani Saizahawla chu a thin urru ta hle maya anu loka chuan Saizahawla chuan fun pui hi a er tatlut tlut maya mi ten Saizahawla enge moti tumle fun pui te er tak tlut tlut mai le an ti a Saizahawla chuan engdanga chang hran lem lo hian ele vung toy tel lovin le ti chavin a chang mai thina azo tu te chuan a chan na chu makan ti em ema fun puya erzo chuan thim kual lian zet mai hi a chera ama chavin mongkon khorun turin a chuak ta wanga mongkon khokul bing chu a zukap ta a vung toy a zong a tel ve ta lo nge reng ani Saizahawla chuan chu kul bing a om te chu a han awa ral pui chu ka ni e ti in hetianga ti na chan po hi engdang ni na lang lo heti hun lai hi chakle thlang in do kum sangkha jariat somsari paruka tanga sangkha jariat somriat inkar hun lai kha ni a heta in do te hi unawan ni miau si wangin in do dan tura po thuthlung fel tak siamin an duang lok sa diama hetiang hian rol rala in beilova in le lo in hal saklova nunaw in tha saklova ti le ral pui chawa in do tur ti ani wangin Saizahawla po hian ral pui ka ni e ati ni inalang mongkon khokul binga ral veng tu te chuan an han kap let ve a ani chu a thim kual lian pui mai a cher thar chu nut chia in atlan ho le ta daya chakming thang ani wangin an phatalo ani an khuate chuan Saizahawla hi hetiang te phok chhuah ngai muni reng reng le ala phok hlum mayang ti po a hlo omalom mole an ti ta huai huai hloma Pasaltha huai sentan lo chuan chu tianga phok chhuah ngam chu thil ngam om lo top ti mi ni po lang lo ani reng ani tum khat chu Saizahawla le a thian te pani khoja thanga le ek chete a hi marlama rol ralin an rammu a an kal zela Perzol khua an bathlen chuan Saizahawla chuan a thian te pani chu Perzol khodaya chuan a hnut chia Saizahawla chu kho chunga chuan a luta zolbuka lutin tlangwal pakhat bula hian a vamu ve a chu tlangwal chuan zanina ka bula mu chu awahan lian em ve mole a khat to hian a ti ta fo maya ani Saizahawla la chuan mar tong hian tau tok tok ro mi isukin thei nawi ka I mu aswakani tong su miti mu hil theilo ve ka muta chuakania ti pa in a ngok le sok thina mudre hunalo ni chuan athova zolbuka an silai tunzinga
a tha pathum chu la in silai dang zong ko mora chuan tuya thun sak veka zolbu ka tang chuan ngoi rengin a thiante pahnih a hnut chiana lampan chuan a chuak ta wanga a thiante pahnih hna chuan a silai lak chu pakhat ve in a sema an kholam pan chuan a hole ta wanga an khokonga chuan a thiante pahnih chuan hei silai pathum ngot kan hon si a khuwa kan thlentika chuan heti hian ti ang umiang lama hlat ema wangin kan ral tha tak te lu chu kanon hon thei talo ani e ti in imual lamang u kan lalpa la in ralu siala ai in huam reng si a an ti a ani Saizahawla la pek chuan ai atilova o la atina bok heklo e ati ve maya a thiante pahnih chuan rem ti ni ve ngei tura an ngaya thudel kilnan a soi sial choya ti in thu chu an thlung ta ni mual lam hi Mizo lam zinga chuan a ro pui bera Pasaltha ral that to te chau lo chuan an lam theilova Pasaltha in choi moina sang ber om chhun ani miawa wangin a ro pui dang dai chung chuang hle bokani milu ral lu khai hong thei to te tan chawa lam theina hun le mun ani miawa wangin chu tiang nun le hun la tong ve lo te tan chuan chu lam to la chuan in rol ve ngam na chi ani lo tin ral lu ang khai hon thei lo po in lama hlat tham chuan ral lu chu alo nam man thin to awangin a aya luvun samtelin an hi ka an khai ho mai thina ni chu tiang ko nga chuan aram mu te an rin om tlan chuan emo ralak sum te ne na an ho ni phot chuan rin om to ka ngai an ni thin khuwa mi te po in I helovin an mual lam tir mai thina ni khuwa an thlen tuk chuan Saizahawla thiante pahnih khoza thanga le ek chete te chuan lal thu nei na lamma sa in mual lam tur chuan an lo chuak dun tange ya an lal pa poi boy chuan atu ka sial tal tur chu aselu phana chuan a thlun chhuah tir tamai le ma se Saizahawla chu mual lam tur chuan a lo chuak du ta hau lo maya an lal pa poi boy chuan a khon bol upamin chu a tir ta a Saizahawla chuan tlang deuh mai hian ral that si lova mual lam zong ka thiam ve zong ani love ka za zong takani tin a lo chang tamaya lal mitir chu makti le beidong tak chung hian a hole ta a khon bol upaminin lal hena thu a han thlen nu chuan lalpa chuan Saizahawla thiante pahnih chu a kova thuam ziate a han zo fel dim diam nu chuan anni pahnih khoza thanga le ek chete ate chu an zak ta em maya hoi ngai na po an hre tamang lo hial maya kong laka an thulo in tiam kam to na angin Saizahawla chu sial choi tir an tum dun ve ta thunga an thu tiam anga aom le tak si lo wanga ase choi tur chu an va thing tharoka ani la pek chuan engdanga chang ta lem san lo chuan se hu silai pakhat ve chu ka pedai to cheu ani lovem ni alo ti sam le ta e dro si a anni pani ve thung chuan ati mual pho ema wangin kong laka kan thu tiam tlana khan io ve ani lovem ni an la ti zui ta trala ani Saizahawla la chuan o kong nang le e ka ti ve mai ani kha alo ti khum sam ta e chi a chu an mual lam tum ni chuan a thiante pahnih le mi puite chu an kut chilo hoi ve tamai maya chu thil chuan atlang dung tluanin ti ati tam pha ta hle ani tum khat chu poi boya khon bol upamin sangal khong sang to dar khu ma chu kei pui sum sari zeta lian hian a se a khotlangin an zima Saizahawla chu lalmi le salam ani wangin athin ur hle maya chu sakei huai chu ti lum nge ye dua ina tang chuan a ron chuak ve ta a silai pu in chempui a ka sakei nen chuan in phing chilin in khoi noi dun don ma se a in fiam na thuam chu a du tok ve hle ni hian a mel chu langa hemi tum hi chuan sakei hi chongai ni lo ti phei chu ka hria a ma se ka ma nge chuak se ka du ni ati hiale anti
sakei lo chhuah na tur nge nia lang khan pui ngoi zona chuan tran na lo kho a ka ma lo chhuah phot chuan ka lo ka panga ka kap thel palta ani po in minron zuan nge yanga ka chem pui hian ka lo vayanga ka chem pui pil hi chu a khoila ya po ni se ka vai tlum zo photang mole chu ti ani lo vek po in ka vai tlang zo shrim turani ti in ha chang thial meu hian a in se ruwa ma se chu kei pui fing sual zet mai chu an hual thel pal ta hlau maya hemi tum tluka Saizahawla thin ur mel hi tu ma nan la mungai lo a thin ur ve thlungia ngani ami je pui pathum kan soi thoi to a angai zong te a to changa pianga a puan ven sa zulang ngawa in lukhup nana a man tatlat rau thin thu te pui thiame ti lovin naupang te chawina an kaukal thei pui thiamani chungchang te le thir denga han nipa form te chuan soi a hlo hle ani kan ti kha heng ba ka amak dang dai na pani khat lek han tar lang le zokila tun ma tang to a khoru lian zol bu kot kaya choilung in hung ruaw thin tu ma in choi ena po an en ngai lo chule zan khat chu azunam thatho ni ngei tur hian muzan re a chuan in lungden na na mang ta peka chu choilung tlak na nu ma chu kheimit pil hian leichar chu a khuar thluwa maya chu tiang chuan chu choilung chu zan thum ngot adeng tamaya atuk thum tuk chuan adeng tu chu an hre chuak tangeya tlangwal upalam ve to pakhat chuan Saizahawla in lungden na nai man kha choilunga sin mole atuka hanti chuan Saizahawla chuan e khai alo ni mo kalo hre ve reng hlei nem rual u jok te in lungden siak na ni om tak hian ti in a han choi le dona ma se lu sai ngar chunga han choi le don po chuan a zo ta reng lo maya aden nu nun ber tlak na to pa chuan a in hung ta reng maya ni choilunga ni miawa pi le pu te dana chuan choilung chu an lo in za sak em mai thin kha alo ni si a kum sang khat zariat som sari paruk atanga sang khat zariat somriat pariat chung zonga anin do chungchang thua chakle thlang an lo in rem ta kha chuan an lo ral muang ve tan ta deva mana khoru lian kho chak vung toya ne na anin ti thang tlom tuma vung toya tel lovin tia ama chawa a khowarun mong kon pia lok choilunga ama chawin awazin peka choilung zol buk kota lunglian zet mai lo in hung chu ala loka a han deng le ta fur mai peka tlangwal then khate chuan mu no man ti em awang chuan Saizahawla iwa han deng thui em vele han deng le te khai keini chuan khup thleng po in kan choi zo hlei nem mo kha kan kho choilung ani kha an lo ti a Saizahawla chuan khoru lian kho choilung a choi zo lo tak ang bok khan lu sai ngar chunga han choi kan le a tumpo chuan a choi zo le ta ho lo mai pek ani chu du tokin a vor neka choilung ani ti mi tenan hril vele a choi zo le ngai si lo Saizahawla chuan rual u jok te alo za der thiam hle e ma se an choilung chu lungden atan a man sak loi si ani nikhat chu mei thai pakhat hian Saizahawla chu chak thapei tur ka huale ti in maupua alom thlarok peka chu alom tu mei thai mau an put ve ni chuan mei thai mau put zat ai tam pakhat chau zelin aputamaya mei thai chuan lungnur zet chung hian chaklom manawa han om lo em a han ti chuan ani puirau chuan kei chuan iput zat ai tam pum khat zelin kapu chuang alom ati then tarau peka puitura som ta lo kha chu ni se zong alet enge mozatin aputa zok ngei chuan arin om Saizahawla hian midang te el rual lovin chak chung chuan na aneya chung te chu tlema zong han da ila pakhat na mau bul king khata po phon zo lo reng anei lova zai fik zo lo la anei na bok hek lo pani na khuang choi nu le paten in chu tur thil engemo an vor thina adu zong le it zong ani to chuan tu manan chu sak thei ngai lo
pathumna mi som le pahnih poina an zon zo lo kong thlanga her seril chu ama chawin apu chuaka khoru lian zol buk kalte atan a tho tang he nge palina voikhat chu zol buk na tlanga Saizahawla chu all ruwa an pu ta tlat maya a kalte tho her seril chu tlangwal ho zona an lo ngai hi lo ni a ani thin thok lok chuan ani le ka kalte tho kala le done mi in run don rau rau chuan ti in chu her seril kal khang kima hruina nga phuar to chu a han nuk tamaya anzol buk sak thar chu atlu done mo ti mai tur khop hian a ngin hian a nging taloi loi maya a voi thum nu na chuan a nuk dok tamaya tu manan hial zui ngam talo ani valu paten tlangwal ho zone mo an ti mai her seril a tho kha ani pangana bu phurna em chu ate emo alian emo akut dinglamin adom kanga zem enganga sanga po dam thlapin achung thei parukna insuk hol inbuan le lungden ni khuwa te hian akhing puya piang te chu a hne tok ram thiam thin pasari na mi pakhat hne na ero chuan I chakle maya I hne tok atan thiam har kher mai tha ka han thla deuh changin nangin min lakanga ka tran devin ekang le thin box si a ka buan to a zonga chuan a chak pol tak ni chein ka hria e ati hial ani pariat na in buan le in fiam na thil dang chi reng renga tuma ne so takin adiriam zui ngai lova Saizahawla khan a hne tok chawani khale ti tur chau hian atang thiama chu chuan a chapo lo zia atilang chiang tok le o me pakwana a thian pa khoza thanga chu annula rimna te hian a kere khing hnia hian a man loka puitling in no pang an phek phelen ang mai hian a phek phelen tamai thina chu chuan a chak zia atilang chiang tok le o me somna chaka an lo soiruk ve fo thin lal chin le ya chuan Saizahawla chakdan chu fia adu tatlat mai peka fur khona lai takin kongsira alo chang ruwa Saizahawla in ring lo lai chu alo zuana angonga chuan a wai tanol maya ani Saizahawla la chuan petek chin ei lo hian akal nga in akal mia maya ni ti a han hriat chuan makati ta em maya apanga khaw khuap fu ang leka emo min ngai chu le ati ta hial mayani som pakhat na tin Saizahawla chuan phok a chhuah chang chuan fur kho diak nal hnuaya hian tlangwal te hne na ka hnung le ma ka sir to na te hian min beiro u ati a tlangwal ho chuan an bor khat tlata akal pui vu mai thin diak dai du lo chu ka panga hian beiro u ati mai thin ani som panhi na aban le lam chu a lectura no pang ho chu aban ton khat hian a uai tira akal pui vu mai thina mi te chuan hmu no man ti theile som pathum na Saizahawla chak zia hi soya siak lo chung chuan na neya chakani wangin mihring pa ngai tan chuan elle han hne rual ni lovin a mu phak chin te chuan an soi thin bu fai sai khat buan kop tin to ka fun chu king khatin du duina tham kang thei ani som pali na anlal pa poi boyan khuanga choi tumin silai vor atum ti a hriat vele tlangwal som anin thurwal ruta a Saizahawlan achang le nge maidon si a kan chai ronanga a thenin kan bo betanga silai chu kanin trom tlang maidon nia ti in anin tiam ruta a Saizahawla chuan mi somin an chawru ti alo hriat vele chuan a chawlet ve tamau mai peka anlal silai vorni alo thlen chuan le anin chu tange ya tlangwal ho chuan bo be mai tumin an han chai ron tange ya ma se abo be rual alo ni ozong lo maya chu anlal pa silai vor po chu a chang le ta ani a chu a in chu tur thilani wangin silai aya hruizen ban chen vel an vor thina ni tin Saizahawla pek chuan
sangar hren hlum angin ka ngonga hian thrui zenin hreng tlat ula ka ding le veya panga ve ve tang ula kanin potanga ne tu zok zok du to ka in soi saka iti ang umiang tin chung khoru lian tlangwal chaka soi mi som te chu a chole tamau maya anhan in ngai tu thina a topa zong e khai min chau e mai kan ne don lo ani nge tin a chona chu an chang let ngam ta lo ani som pangana tum khat chu zolbuka thil chi sang sang mangin anin om mun rot el tapeka Saizahawla chuan Mizo silai olan ngulle akom khat tlatin tlangwal ho chu dom tira chu silai kom phenga chuan awa meta anhan in potta le Saizahawla chuan ol samte hian ala pot duk ta tho maya tlangwal ho chuan makan ti em maya anhan ti non puile thin ma se angai te bokin ol samzet hian apot duk le mai thin si a Saizahawla lo chak zia hi hriat phak ruala ni love an ti ta thlot mai ani som parukna Saizahawla na chak zia ati lan chian na ber chu zol ngak in sang khat khotlangwalin an buan ron tumin ani ama chu mi chak ming thang alo ni to si a amala buana buan ha hnep nuwa zol ngak in buan chakte sop tir hrep an tum hi lo ni a thlen in atang chuan an zuko chuak ta nge ya ma se Saizahawla chuan an tum ruk dan te chu alo shelok diam si a han in nok vel chu achak le zual pha sawa Saizahawla chuan in buan chawhla chu fai fukin a han sata lar maya chu in buan chawhla zol ngak tlangwal ten an han hriat chuan an horil ruta hle maya fai fuk ve in Saizahawla chu an han chawlet ve a anila chuan ama ai ringin a han chawleta zolbuka chuan an hruai lut ta a zol ngak tlangwal tena an lo re lok angei chuan buan chakpo ni hran lem lo ho chu an han buan tir ma sata hloma ma se an lo rin lo dan ang tak main Saizahawla chuan a hne ram chau ta hlom mai an han mu chuan lomin an ho ta hlua maya chakdan indotin an kai chuak zela a chaka piang mai chu a hne chiang chho ta tol maya a topa phei chuan an khotlangwal buan chak bera an nei le an chuan vor phei chu a tran hian a tang man ta reng lo maya a topa phei chuan Saizahawla hi mihring po vani neksu an ti ta thlot mai ani som pasari na an lalpa boy angei po chuan Saizahawla chakdan chin chu fia atum tapeka asele hemi omzia chu ram sial tumpang sial in mihring te vul sial ron thla pol ang chi hi ni kol zet mai chi po an lia that ngam manglo chu beiti ratum ta a hemi ma po hian ase puinen alo insai hrui po tir to a ma se pui chuan hnu zo ta reng lo mai ti a mu awanga sele pane na in beitir tumani Saizahawla laina hnaite chuan thi pha ngei donan hriata wang chuan an lalpa thil ti dan chu an lo horu hle mai nge a tumpang sial chak zia hretu Pasaltha te po chuan Saizahawla chu an lo hu phur pui lia hloma ma se ani Saizahawla la chuan hu phur mel reng apu ve si lova an lalpa kota lazar bantona hian puan dum an han zar te a chu puan phena tang chuan tumpang chal chu chi an vali a an puan zar pot hlim tu tur lal lu ka puyami chuan chilia tu kha in sa sengro puan ka pot hlim do ne ti le puan po hlim chu a han ruala chu tumpang chal kol mangkheng chuan Saizahawla chu a han phin zui tanga la ani chuan rangzet hian a ki khing hnia chuan alo dom ve ngal chat mai boka anin nor tan tanga la a tir lama chuan Saizahawla chu a han kat deuh noka chu ta le Saizahawla chu a han in sang phek tan ve ta ale a pangti khoila ya mai po chuan sajutiat hian aron bol pong chuak ta truk maya tuna chuan tran ka han la ve to nge o a han ti a
a thlir tu te chuan an lo ti rual duala an han in nor dun ta tak mai chu le tua lei char chu khu hriang tiat hian an rap khok dun ta top mai ani chu nakin dewa chuan an lalpa boy chuan a tumpang chuan vor tlom mai tur mel chu a mungam meu lo ani che kang chu Saizahawla tumpang i tlom done i ti thang tlom nu tuke a han ti tarova chu vele Saizahawla chu luka pui lama chuan a tol hret a luka pui thlen don hnai chuan lal luka pui a chuan a per kai tanola tumpang chuan a han phin zui ta chu le an lalpa luka pui thing uipum tiat in kham chu a phin tom ta treu mai ani mi te chuan makan te em maya kan lalpa tumpang len nen Saizahawla zet hi zong alo chak el tiang ani an ti ta huai mai ani ama hre chiang tu te chuan a ome an ti lain tumpang ne na a in beilai mu ve lo te chuan an oi thei chuang lo som pariat na kum khat chu fur pui lain kong chak phul ro hung lian zet mai lo tol thla hian chu kong pui chu a hno tlat maya kalma sa ho chuan a hel na siamin an hel zela remchang ma sabera natlang kawa karlum an rota Saizahawla chu in thiar tum ni om tak hian kong chaka a peng khotlaya fekal tur an liam zota mo ti vele ama in lam lian ba bu mu lain chu phul ro hung kong hno tu chu kong thlanga chuan anam liam ta daya anam liam lai mu hlom lo ma se mi te chuan Saizahawla ti ni in an ring ta thowa lam lian ba bu ero chuan he tiang khopa mi hring chak kala mungai lo ve ati ve thung som pakwana zolbuk ok pakachung lama thing uipum tiat vel hi kham ani thina Saizahawla chu chak chung chuang le mi filor nia an hriat tlat awangin sutlia tir an tum ta peka ani Saizahawla chuan khai hei em zong mani mai chuan ka sutliak zo okong lowang le mi in lo nam pui tal turani atia tlangwal ho chuan nang chete hian an linga chu an hlin na nang po chu potmar thathum manglo te hian an lo pot ve a chu vele Saizahawla chu a han in sang pheka chu thing chu a han su ta tak mai le zolbuk chu atludon tamai mo ti tur khop hian a ngin hian a nging ta loi maya chu thing uipum tiat ngota sol po chuan Saizahawla tha chu a dol zo bik talova atliak le tarup mayani ama vung toya chakle pasal that lama Saizahawla el ruran thin tu po chuan tun tum zong Saizahawla thaso lai kamit nge in ka mu ve ta a alo chak tak ani hile zolbuk kha atludon ta emo kalo ti man hiala sin kha tiang thapu chuan tumpang chalpo lo hne tur reng ani tak kha ati ve ta ni somni na tin no panglom lem sial maro ai chat to thinglu kham tiat vela kak hi oma a phiar le mai boka Saizahawlan a keu phel zawang ti le a keu phel zo lawang ti in mi te chu anin hial ta pek hloma a bul re ta akita zolbuka chuan anron pulut ta a Saizahawla chuan samzet hian alo keu phel tamaya chem phong emo sheiha emo alak reng in chem a ruai ve ngai lova a thadeu tur ni oma hriat chu a pot phoi zung zel mai thina ni Saizahawla hi a pian zia hrim atangin mi bik ni tura khuwa rel ani chungchang thu kan soinual to a mi te zinga asang filor alu lo na in a pumro ero chu a lian hle thung a thutung lai chu anung lama thlangra an wada a thut lia veka wangin alang thei mi lo ama a in sum ruk chia ama anga mani in sum ruk hi an wang hle ome selinga omlain kong pui kham zong in lung lian pui mai hi alo tlaru maya patling som rual zetin kong thlanga karlum an tuma ma se an karlum zo ngang lova an ral ban san ri tangota kong babu mu lai nge in
ama Saizahawla chuan kong thlanga anam lum tamaya kong babu chuan makatita em maya atak sa peng tin te chu an tang vek thei ani atita hial mai ani PWD ho pum do lung ser somli ze tarit a haider le tapeka heite enge ni tareu ngai le awahan makting teng ngai vele min pengal se a honel nela kawa du reu em ti in king khathiana leka a thlek ton vut thina a mutu te chuan Saizahawla chakdan hi alo wahan na men lo em anti pha ta huai mai ani nikhat chu Saizahawla hi aizola a thian pa ne nan wakal du na chumini tak chuan thlan ranga poi chumte khuwa chu aizola chise lamin alo kal ve boka vai sang kira dor tuna buang thanga dor lo ni ta a anlu thova sang kira chuan lian dun ma hriata wang chuan in chai tir dan tur angai to ta a ka pathir tlon hi a mortona vuan ve ula achu ne tu jok in man lovin in nei don nia ati tarova Saizahawla le than sanga chuan phur dun rutak hian chu ka pathir tlon chu a morton tona chuan an vuana in chu saktumin an hanin beita tak mayale achangin an hanin norton ang soka achang le an hanin pot le vak bok thina nakin dawa chuan Saizahawla chuan thiana kanin hne tok chiani alaya hian in bun mayang a han ti a ani than sang ala chuan chutia Saizahawlan rotna han siam ta ka chuan azam o deuh ni tura angai deuh ni ngei turani nilove ha khatal chu i hanin beile te ang a han ti a an hanin pot le ngara than sanga chuan changjok ngei donin a in sheru tlata a hlim ril ru le mana nakin dewa chuan Saizahawla vek chuan thiana ka ha to mai alaya hian in bun mayang a han ti le a than sanga chuan a changjok chu kan la omna che kang chumole ti in a tangtlat thunga Saizahawla ngai dan chu a pel ta deuh ani ang po tum to lo ni om tak hian king hi hian a sum tarun maya o ti pa in a kut veilamina hum sau sawa a kut dinglam chuan than sang a kut pani chu azut thlata thot maya Saizahawla la chuan thiana in bun mayang kati lai khan idu lo veya mi pawan nei bui mei toya atia akal ta dai maya than sang chu a hoi vel tamai mai ani ama tlam em ngatin bu a phur thina he a tlam em hi trin riat donga ngai ani no pang in fiamin an lo mu chang te hian ui awa chak reu thir ther om ve an lo tingei thina ani chuan wai ti chungin among tam kheng zok hian a ke ar tui chu leka lim zek chung zelin ti bo hau si lo hian in atlan thlen pui ta thina ni no pang angai na ta wangin puma kom tu tam berpo no pang te an ni thin tui rial lei do lain vai poi Punjabi lian le chak zet mai hi oma thir tlon lian le sei pui te chu a pu vu mai thina vai kal ho chuan chakan ti em maya a minga po vai Saizahawla an ti mai thin a muto piang mai chuan Saizahawla nen a tu zok nge chakang le ti in anin zot fo thina kumsang kha zakwa pakhata kumpinu lal pasari na etwat 7 lalukhum choi moina ni mang turin borsa pin Mizo lal somsari aizol khopuya ako khoma chung Mizo lal hole Punjabi chak thlan te chu a in shui po tirta a anlal kaiza venga kalve Saizahawla chu lal lama chuan an tel tir ve a ale lama chuan tui rial lei do na a tel Punjabi chak kha a tel ve boka a thlir tu mi pui chuan thin phu dep chungin a tu lam jok chu chak takang mo an tiril ru a ale lama Mizo Saizahawla le vai Saizahawla an tanga an mit la tu ber chu mi chak ve a mor to na tangte chu an ni an hanin pot tange yele Saizahawlan tha piang in
Mizo lam chu an tol thina Saizahawla ramri kan tol thleng done an han ti vele chuan Saizahawla chuan ani takmo ikal vak mayang umiang ti in leichara hniak lang kok kok khop hian a pen le zot zot mai thina vai ho chu an tol vele hun mai thina ni mipui chuan a thian te chu tangkai ve om poin an mulo thina chung sipai ho chu ama Saizahawla chau po chuan pot ne in an ring ta hial mai ani tranna an hanin thlak nu po chuan Saizahawla kal huna piang kha le lam tol hun ani ta zel maya atopa zong Mizo lam chuan an hne ta nge a chak jok pot turin sipai hrui pot chak rual ho an lo in ral ring ve reng boka ma se manding putara an ti mai chuan a rem ti talova Saizahawla chak zia a mu in sipai lam chu an mual pho mai a hlo pui ni nge in an ring lalzi ka sailo lal khoko ya a om lain ka pamal si a puak phur a jing bok nen ti in seling mual veng lama a pem ta ani a hun le ni an wang lai hun te in rual tlang ni se heng sele si sang sari khopa chaka an soi thin chulate vuta hwal tu kho chak te le chong savunga te nen hian hanin el tlang ta se atu ber nge chakang ti hriata har sa hle mai tin khublal mar manipur om chakming thang ve bok a oma road roller a ke hnung lam pani fit khat lai a sang choi kang thei savom sum nga a bak buk le azang mulaman beta so hlum thei te nen atunge chakzo kang ti upa te chuan ti ho nan tak an mang bok thin mani chavin ral bei turin rol ralin aram mu fawa ralu po a hon zeu thin thu an soi bok a thla te chu thanjama thansei lal e ni thansanga te an ni ti chuan Saizahawla chu selinga a om lain mana mi tha leisen zo khwa mi chung te khan sangka zakwa som pathum khan zu a nam tu na bil hnan mangin anon sai hlum ta ani Saizahawla hi ramwa chal tak mai ani wangin ram lama po thanga chhuah ral po somvel zet thatin Pasaltha te na choi moina andon ang chi zong chu adong kim veka kumsom nga pangami lek ni in tur manga sai hlum alo ni ta ni athu fing te tuma an chau ma sangai lo ve ka ngai dam thei lo mihring kala tong ngai lo mi pafa chuan adu le tum to chu ati puitling thei nge tura lom